Awle, zaninah Pathian khawngaihna zarah he hun pawimawh tak mai Pathian thuchah zirna hun te kan han nei leh thei tur hi lawmawm ka ti tak zet a ni. Kan thuchah hmasa zawkah khanin Lal Isua Krista chu kan sual man bat min tlaksak theitu awmchhun a nih thu leh he tlanna hian khawvela mi zawng zawng a huam vek a, khawvela misual bera kan ngaih te pawh a huam tel vek a ni tih thu kan zir tawh a ni. Zaninah erawh chuan rinna avanga thiam chantirna tih thupui hmangin Pathian thuchah kan zir leh dawn a ni. Awle, Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Efesi bung hnih chang riat na lo chhiar ang. Rinna avanga khawngaihna a chhandam in ni. Nangmahni thawh chhuah a ni lova, Pathian thil pek a ni. Thil tih avang a ni lo ve, chuti lo chuan mi in an chhuang dah ang e. Kan thu chhiar tak te kan za tan Lalpan mal min sawmsak theuh rawh se. Lo tawngtai lawk ang. Chungnung ber kan Pathian min hmangaihtu i khawngaihna vang chauhin Lalpa kan nung a, kan che a. Hmangaih rawngbâwl hna thawk thei a min siam te hi Lalpa i khawngaihna vang a ni tih kan hriatin a hmasain lawmthu kan hrilh nawn leh a che. Tun darkarah hian Lalpa kei i chhiahhlawh kal tlangin i hmangaihna thuchah hi rawn puang leh ang che. Thlarau Thianghlim thil tih theihnain min thuam la, Lalpa. Ngaithlatuten ka hmel hmu lova Krista hmel an hmuh a, Ka aw hre lova Krista aw an hriat theih nan nasa takin Thlarau Thianghlimin min pawl ang che. Zaninah i thuchah ka tih rik tur te hi Lalpa, ngaithlatu zawng zawng tan nunna, damna, nangmah hnaihtirtu a lo nih theih nan mal min sawmsak ang che. I ropuina tan kan Lalpa duh tak Isua hming thianghlimin ka rawn dil e. Amen. Awle tun hma deuh khanin Burma rama jail tang te hi an chhawr re thei thin khawp mai tih te kha ka lo hre thin a, hna an thawh nasat tir hle niin an sawi a ni. Chaw te pawh an pe tha mumal lova, Harsa takin jail tangte hian jail chhungah an hun an hmang thin a ni tih thu ka hre thin a, tunah hian eng nge dinhmun ka hre chiah lo a ni. Heng jail tang reng reng te hian jail tang an nihna atanga chhuah zalen tur chuan Thil pahnih, a engemaw zawk zawk mamawh an nei thin a, thiam chantirtu tu emaw an neih a ngai a, a nih loh pawhin sum leh pai nena bel chhuaktu, tlan chhuaktu an neih a ngai thin a ni. Hmangaihtu, duhsaktu an neih a ngai thin a ni. Kan nu leh pa hmasa Adama te nupa kha Kan hriat theuh angin sual an lo tluk tak avangin vawiinnia hringfa zawng zawng te, nang leh kei mihring zawng zawng te hi sual bawi zel tang kan lo ni ta a nih chu. He zel kan tanna atang hian tih theih kan nei lo. Zel tang te chuan zel an tanna atang khanin zel chhungah an thil tih te, an sualna te inchhirin theihtawp chhuah mah se langin thiam chantirtu, hmangeia bel chhuaktu, tlan chhuaktu an neih loh chuan chung an inchhirna te, an thil tih that te khan awmzia nei reng reng lo a ni. Chutiang chiah chuanin keini sual fa, sual bawi, Setana zel tang te pawh hianin vawinia hian thil tha tih theih kan nei tawh lo va. He zel tang kan nihna atang hianin min bel chhuaktu kan mamawh a ni. Rawm bung thum chang 23 na kan chhiar chuanin engtin nge sawi kha? Mi zawng zawngin thil an tisual tawh vek a, Pathian ropuina an chang zo tawh lo a ni tih thu kan hmu a. Tin, Isaia bung 64 chang ruknaah khanin, Mi bawlhhlawh angin kan lo awm ta vek si a, a ti. Engtin nge sawi kha? Kan felna zawng zawng te pawh hi engtin nge tih kha? Silhfen bawlhhlawh ang a ni. Kan felna zawng zawng te pawh hi silhfen bawlhhlawh ang a ni. Lo ti kal mai a ni. He laia silhfen bawlhhlawh a tih hi a tawng bul atanga kan zir chuan Hmeichhia tena thlatina an neih thin an thi neih atana an hman pawnchhia a sawina a nih chu. Kan felna ber pawh kan thil tih that pawh hi Pathian ngeiah chuan chutiang bawlhhlawh chu a ni. Chuvangin Setana zel tang an nih leh sual bawi an nihna atanga Zalenna sual chhuak tura theihtawp chhuahtu an thil tih thatte chhuanga chhandamna sual chhuah tumtu Juda ho kha engtin nge kan Lal Isua Krista khan a lo tih kha? Rul thlah teh u, mi ver vek teh u, An hruaitute phei chu hruaitu mitdel te u te ti phiar phiar mai a. No leh thleng a pawn lama silfai, a chhung erawh chu hleprukna leh insum lohna a khat si te a lo ti a. Tin, thlan hnawih var a pawn lam mawi taka chei, a chhung erawh Mithi ruh ro leh bawlhhlawhna chi tinreng a khat nen te a lo tehkhin a ni. A va han rapthlak tehlul em. Rawm bung kua chang 31 kan keu chuan tihian kan hmu a, keu lawk teh ang. Tihianin Farisai te chanchin kha tirhkoh pawl an tihian min lo hrilh a, Israel felna dan um te erawh chuan Felna dan chu an phak zo ta lo. Engvang nge ni? Rinna in an um lova, thil tih a hmuh theih angin an um vang a ni. Tlukna lungah chuan an tlu si a. A va han rapthlak em! Farisai ten Felna dan an um a, an um phak lohna chhan chu rinna in an um lova, anmahni thil tih that chhuangin, an felna chhuangin an um avangin an um pha lova ni tiin min lo hrilh a ni. Mathai bunga chang 20 kan chhiar chuanin in felna in lehkha ziaktute leh Farisaite felna a khum loh chuan vanramah in lut tawp lovang tiin min hrilh a nih chu. Engtin nge kan felna in Farisai te leh lehkha ziaktu te felna hi a khum ang? Vawiinah hian kan zir dawn a ni. Tin, Farisai te ho chanchin bawk kha, Juda ho chanchin bawk kha kan Lal Isua Krista chuan Mathai bunga chang 39 na atanga chang 40 thleng kan chhiar chuan kan keu tawh lo mai anga engtin nge sawi kha Pathian lehkha thu te chu inchhiar ngun thin a chhungah nunna a awm a ni tih inhriat avangin nimahselangin nunna nei turin ka hnenah in lo kal duh si lova a ti a ni. Awle helai hianin Farisai te felna kan khum theih dan tur Lal Isua Kristan chiang takin min hrilh a nih chu. Farisaite chuan anmahni thil tih chhuangin, an felna chhuangin he felna dan, Krista a chhandamna, Krista tlanna Pathianin a ngaihdamna changa thiam chantir kan nihna hi hrual chhuah an lo tum thin a ni. He thu hian a sawi tum tak chu Farisaite khanin Sual an ngai nep a, sual man chu thihna a ni. Rawm bungruk chang 23 a kan hmuh kha. Sual man chu thihna a ni. He sual man hian nunna a ngiat a, a tir lama kan sawi tawh ang khanin nunna a ngiat a, thisen chhuahna lovin sual ngaihdamna a awm tawh lo a ni tih kha an ngai nep a nih chu. Pathian rorel dan kha an ngai nep tihna a nih chu. Kan hre chiang em he thu hi? Vawinia hian eng dinhmunah nge kan din ve le unaute u? Nichina kan ngaihthlak tawng khanin Efesi bung hnih ah khanin han keu nawn leh lawk ila tha awm e. Engtin nge kan hmuh kha? Rinna avanga khawngaihna a chandam in ni. Nangmahni thawh chhuah a ni lova, Pathian thil thlawn pek a ni. Thil tih avang a ni love, chuti lo chuan miin an chhuang dah ang e. Ti kal mai nih chu. Rinna avanga khawngaihna a chhandam in ni. Helai hian zirtur pawimawh tak mai ringtua inchhal te hian pahnih kan nei a ni. Pakhatnaah chuan khawngaihna chanchin hi kan zir a ngai a ni. Rinna avanga khawngaiha chhandam in ni, a ti. He khawngaihna hi ngaineptu sual man chu thihna a ni tih leh Pathianina a dante a thianghlim zia chumi bawhchhetute chuan thihna an hmachhawn ngei ngei tur thu a lo sawi te ngainep a Mahni thatna leh mahni thil tih theihna chhuanga chhandamna sual chhuah tumtute chu khatiang tak khan Lal Isua Krista khan zilhhauna a pe a ni tih thu kan chhiar tawh a ni. Engvangin nge he khawngaihna chanchin hi an hrethiam lo a ni chu heng mite hian? A sap tawnga grace kan tih hi a ni a, grace tih awmzia chu phu loh duhsakna tihna a ni. He Pathian khawngaihna chanchin kan hriatthiam theihna turin amah kan Lal Isua Krista khan tehkhin thu hmangin min lo zirtir a nih kha. Chu chu fapa tlanbo chanchinah khan hmuh theihin a awm a ni. Kan hriat angin fapa tlanbo kha Kan hriat theuh angin a pa hnen atangin a ro zawng zawng te, a chanvo ni a a ngaih zawng zawng te dil chhuakin tih luihna in te pawh kan ti thei ang. A dil chhuak a, a pan rilru nat tak chungin a fapa kha a ro chan ai zawng zawng te a pe ni tih kan hria a ni. A pa hmangaihna te chu hrethiam lovin A pa khawngaihna leh duhsakna te chu hrethiam lovin Farisai te Juda te ho ho angin mahni hmasial takin duhamna khatin tha a in ngaiin a pa khawngaihna te leh hmangaihna te chu ngainepin A ro zawng zawng te nen a pa chu a tlan bosan a ni tih kan hria a ni. Mahse hetah hianin hriat tur pawimawh tak mai, he chanchin chu kan ngaithla zing tawh lutuk. Vawiin hian chip chiar takin ka sawi lovang. Fapa tlan bo chanchin ringawt pawh hi a nihna takah chuan sermon puitling pakhat a tling a ni. Sawi dawn ilangin rei tak sawi tur kan nei thei awm e. Kan ngaithla zing tawh khawp mai. Mahse, min zirtir a tum taka hi kan hre fuh em tih erawh chu kan inngaihtuah chian a ngai khawp mai. Fapa tlanbo hian a neih zawng zawng a chen ral hnu khan he khawvelah beisei tur a nei tawh lo ni tih a inhria a. Mangang takin a awm a, tichuan a lo inhriatchhuah ve leh a ti kher a ni. Fapa tlanbo chanchin a kan hriat tur pawimawh tak mai chu a lo inhriat chhuah ve leh a tih khan enge a sawi tum? Misual Krista hmangaihna atanga kal bo a nih. Pathian hmangaihna chuan a u zui reng a ni tih kha a inhre chhuak tihna a ni. A pa bula a awm laia a hlim thin zia te, a pa hmangaihna thuk zia te, a khawngaihna thuk zia te, tlanbo a tum laia a pan a, a phal loh zia te, hmangaihna nena chelh fan fan a tum dan te a'n hre chhuak a, a rilru a na a, a inchhir a nih chu. Tichuan, simna nen A pa khawngaihna chu bel turin a let leh a ni tih kan hria a ni. Hetah tak hian khawngaihna a hriat chian zia, a pa khawngaihna hriat chian zia te, sual rapthlak zia leh misual ngaihdam tlak lo, khawngaihna phu lo a nih zia a inhre chiang em em mai a ni. A pa nen an inhmuh khan eng thu nge a sawi kha? Ka pa! Vana mi chungah leh i mit hmuah thil ka ti sual e an tih hnu khan engtin nge a sawi kha? Thil ti sualtu a nih kha a inhre chiang a, sual man chu thihna a ni. Boralna a ni tih kha a hre chiang em em mai a ni. Chu mai bakah engtin nge sawi kha i fapa a vuah tlak ka ni lo ve an ti a ni pakhatnaah chuan pa tan pawn rilru a chhun zakin ka ring a ni. I hnenah i hlawhfa pakhat angin min siam ve rawh an ti a nih chu. I fapa a vuah tlak ka ni tawh lo ve. Khawngaihna a bel a ni chutah hianin khawngaihna chu phu loh duhsakna a ni kan tih tawh kha. He khawngaihna hi a phu tawh lo. A fapa atana vuah kha a phu tawh lo a ni tih a inhre ngawih ngawih a ni. I fapa a vuah tlak ka ni tawh lo ve. Chuvangin i hnena inhlawh fa pakhat angin min siam ve rawh an ti a nih chu. Hei hi a ni, ringtutena Setana zel tang sual bawi kan nihna kan inhriat chianna atana pawimawh tak mai chu ni. Pathian khawngaihna hi kan phu loh. Pathian fanu fapa a vuah hi kan phu tawh loh. A tir lama kan sawi tawh ang khanin enge ni kan phu zawk chu ni kan tih chuanin chatuan chatuan atana tih boral hi kan phu a ni. Mahse hmangaihtu Pathian chuan hmangaihna in min um zui a, min zawng chhuak a. Fapa tlan bo a pain a, nitin a kawngkhar pawh khar phal lo va, ka fapa hi engtikah tak lo let leh ang maw tia a lo thlir thin ang a. Lal Isua Krista chuan ama chanchin a sawi ang ngei a, he fapa tlan bo pa hi ama chanchin a sawina a ni. He thu a sawi ang ngei a, vawinia hian nang leh kei min thlirtu Lal Isua Krista chuan engtikah nge a hnen kan kir leh dawn? Kan phu loh duhsakna hi min hlan turin min sawm reng a, chumi atan chuan a ni, i tan leh ka tan Kraws-ah thihna hi a lo tawrh ni. Phu loh duhsakna a ni. Rawm bung thum chang 24 na kan keu chuan ti hian kan hmu a, han keu leh lawk teh ang. Chung ringtute chu Krista Isua a tlanna awm avang chuan a khawngaihna in a thlawn a, thiam chan tirin an awm a ti kal mai a ni. Chung ringtute chu Pathian khawngaihna avanga a thlawna thiam chan tir a awm kan lo ni a nih chu. Ringtu dik tak kan ni ve tawh em? Kan ni ve em? Chang 28 ah ti hian a sawi chhunzawm a, Chutichuan dan thil tih ni lovin rinna in Miin thiam changin kan ruat a ni. Lo ti kal mai a nih chu. Chhuan tur kan nei lo a nih chu. Chhuan tur kan nei reng reng lo. Lal Isua Kristan Kraws a min tlanna leh a thisen hmanga tlanna hna a thawhna a zarah khawngaihna in chu chu rinna nena lo pawmtu kan nih hian Thiam chantir kan lo ni a nih chu. Bible in thiam chantir a tih tawngkam hi piangthar mifel a chhiar kan lo nihna a nih chu. Fapa tlan bo anga inhre chhuak a misual boral mai tur kan nih laia hmangaihna nena min zawng chhuaktu Krista aw hria a, a hnen lam kan lo pan a, sual thupha te kan chawi a, sual simna nena Krista chu kan lo pan hian a khawngaihna ban chuan a Pa in fapa tlan bo a lo kuang kuah ang khan min lo kuang kuah a, a thisen in min bual fai ta a ni. Tichuan a felna in min thuam a, mi fel thiam chan tir kan lo ni tawh thin a nih chu. Chhuan tur pakhat mah kan nei lo, tih theih pakhat mah kan nei lo, tih theih pakhat mah kan nei lo zia mai chu e unau te u, Rom bung sawm chang 70 nah khanin Engtin nge rinna chungchang a sawi kha? Rom bung sawm chang 70 na keu lawk teh ang. Chutichuan rinna chu hriatna avangin a lo awm thin a, tin hriatna chu Krista thu avangin a lo awm a ti a ni. He rinna nei tur hian Rinna avanga thiam chantir kan nih lai hian he rinna nei tur pawh hian tih theih pakhat mah i nei lo, tih theih pakhat mah ka nei lo a nih chu. Engvangin maw? Rinna chu hriatna avangin a lo awm a, chu hriatna chu engtin nge tih kha Lal Isua Krista avangin a lo awm a ti a ni. Lal Isua Krista chanchin hre tur hian e, mihringte hian tih theih pakhat mah kan nei lo. Thlarau Thianghlim tanpuina leh hnathawhna chauh lo chuan Krista chanchin hi hriat theih pakhat mah kan nei lo a nih chu. Pathian hian engkim engkim mai hian min thawh sak a nih chu. Keini chuan enge kan tih ve theih chu ni? Kan tih theih awm chhun chu Lal Isua Krista chanchin mitena min zirtir a, mitena an puan chhuah kan lo hriatna leh Thlarau Thianghlim hmanga hriattir kan lo nih kha. He kan chhia leh tha hriatna Pathianin a min pek, ngaihtuah theihna min pek hmanga kan lo hriat a, lawm taka kan lo pawm ve na hi kan tih theih awm chhun a nih chu. Chhandamna kawngah hian tih theih pakhat mah kan nei lo mihringte hian. Lawm taka kan hriatthiamna Pathian khawngaihna zara Krista chanchin kan hriatna lo pawmna chiah hian thiam channa kan chang thei a ni. Chu bak chu ringtute hian tih theih kan nei reng reng lo a nih chu. A van ropui tehlul em Pathian hmangaihna hi. Abrahama chanchin kha kan chhiar tawh lo meng a, Genesis bung 26 chang ngana kan keu chuanin Abrahama chuan ka thupek te, ka thuruat te, ka dan te a zawm thin tih thu kan hmu a ni. Abrahama kha kha a dan zawm thin te, a thil tih that kha mi fela ruat a nih chhan a ni lo. Rom bung li chang thumna kan chhiar chuan A rinna chu a felna ruat a ni, a lo ti kalh mai a nih chu. He rinna, Lal Isua Krista hmangaihna leh khawngaihna a zarah, Thlarau Thianghlim tanpuina a zarah rinna kan lo neih theih tak hi hmangin He thiam chantirna hi Lalpan kan chan theihna turin kawng min buatsaih sak a ni. Rinna nena lo pawmtu he kan thu hriat, Krista hmangaihna kan hriat, hlim tak leh lawm taka kan lo pawmnaah hian thiam chantir in kan lo awm thin a ni. Aw le, rinna thu hi tawi tein han hrilhfiah leh lawk ilangin Nichina ka sawi tawh ang khanin rinna avanga khawngaih a chhandam in ni e. Chhuan tur kan neih loh zia a sawi chhun zawm a nih kha. Khawngaihna chanchin chu kan hre tawh. Tunah khanin rinna chungchang hi tawi tein han zir leh ila a tha awm e. Kan hriat angin Hebrai bung 11 chang khatna khan ti hian kan hmu a. Rinna hrilhfiahin kan awm a, rinna chu kan beiseite awm ngei a hriatna, kan thil hmuh reng reng loh hriatfiahna a ni a ti a ni. Entirna pakhat han tarlang lawk ila ngei generator nen hian han hrilhfiah ila tha awm e. Generator chuan kan hriat angin kawlphetha, electric current kan tih mai hi a siam chhuak a ni. Mahse kha current kha A wire a hruia a kal lai mek khan kan hmu thei reng reng lo. Mahse han tawk chiah ilangin current a awm a ni, thil tih theihna a awm a ni tih chiang takin kan hre thei a ni. Mi tam takin, a bik takin electric department a thawk te zingah mi tam takin an nunna an chan phah tawh hial a ni. Electric current in a man avanga thi tam tak an awm a ni tih thu kan hria a ni. Hmu lo mah ila a awm ngei a ni tih kha kan hre fiah a, kan ring chiang a ni tirh u maw? Hmuh theih loh hriat fiahna rinna kha kan Pathian thuina rinna a sawi chu a ni. Awle, Tita bung hnih chang sawmpahnihna kan chhiar chuan beiseina lawmawm tiin a lo sawi a, he beiseina a sawi hi Lal Isua Krista ropui taka a lo kal hunah chuan he tawih thei hian tawih thei lohna a la sin dawn a, chatuana nunna nei turin mithi zawng zawng te pawh kaihthawh an la nih tur thu min hrilh a ni. He thu hi vawiinah hian hmu thei lo mah ilangin a dik a ni, a chiang a ni tih kan hre thei. Engvangin maw? Pathian thu hian thil a tih theih zia kan hre chiang a ni, hre chiangtu kan ni tur u maw? Hmanzan khan ka sawi tawh a, Pathian thil mak tih zinga ropui ber leh pawimawh ber mai chu piantharna hi a ni tir u maw? Aw, khawvela misual tak tak tena an testimony an sawi, Krista zara danglamna, chatuana nunna an neih chanchin an sawi te hi in ngaithla ve thin tawh em le? Sum leh pain a tih theih loh, a lei theih loh, danglamna nun, nun thar, hlimna leh thlamuanna nena awm a, hlim taka, nget taka, huaisen taka hmalam pan tir theitu piantharna nun min neih tirtu Pathian thu kan hriatnaah hian he beiseina lawmawm vawinia ringtutena ringtu nia kan inchhal chhan Krista lo kal lehna beiseitu, hrechiangtu kan nih hi rinna ina a sawi tum chu a ni. He rinna hi i nei ve tak tak tawh em? Ka nei tawh em? A van pawimawh tehlul em? Lal Isua Krista hi a lo kal tep tawh a ni. A tir bera kan chhiar kha in la hria in ka ring a. Thupuan bung 12 chang 12 kan chhiar chuan Setana chuan Lal Isua Krista hi a lo kal tep tawh a ni tih hre chiangin hun tlem te chauh a nei tawh a ni tih inhriain theihtawp tak meuh chhuahin tunah hian ringtute leh mihring zawng zawng hi boralna kawng zawh turin min bei mek a, chhiatna chi hrang hrang tun hian a thlen mek a nih chu. Mimal tin hi min um zui reng a ni. Kan hriat tur pawimawh tak mai chu hei hi a ni. Setana thlemna tawk tur hian amah kan pan a tul reng reng lo. Pathian hmangin min um zui reng ang hian Setana pawh hian ringtute hi kan kalna piangah min um zui reng a ni. Kan panna lai a hria a, kan pian tirh atang rengin Setana hian kan nihna, kan thinlungte hre tur leh Buma kan awm theihna turin kan chanchin hi a zir reng a ni, min um zui reng a ni. A chang chuan mimal takin min bei a, natna hmang ten min bei a, a chang chuan khawvel chhiatna hmang ten, tui let te leh thlipui te, lirnghing hmang ten min bei a, a chang chuan kan nupui te kan pasal hmang ten min bei a, a chang chuan kan fa te hmang te pawn min bei nasa hle a ni tirh u maw? He bumna, Setana beihna, Setana do ral kan hmachhawn mek lai hian unaute u, Lal Isua Krista hi kan hmu chiang ve tawh em? He beiseina lawmawm hi a takin kan hrefiahin kan nei ve tawh em? Kan nunpui ve tawh em tih hi kan inbihchian a va han hun tawh tehlul em? He hun hnuhnung a cheng mite chanchin thupuan bung thumah khan amah kan Lal Isua Kristan min lo hrilh a nih kha. Kohhran chi hrang hrang pasarih chanchin a rawn sawi a. Lal Isua Krista pian atanga i ti mai ang, a lo kal leh thleng he hun chhung zawng hi hun sarihah then a ni a. Khami hun chhunga Kohhran dinhmun kha hun sarihah an dinhmun ang zelin then a ni tih kan hria a ni. Kohhran pasarih chanchin bung hnih atang khan hmuh tur a awm a ni. Bung thumnah khan a hnuhnung ber Laodikei Kohhran chanchin hmangin nang i chanchin leh ka chanchin Lal Isua Krista lo kal tep laia amah hmuaktu, a hmangaihna rawngbâwl hna thawk a inchhâl te, chanchin ṭha puangtu a inchhâl, keini Kohhran fate chanchin hi hetah hian chiang deuhin min hrial a ni. Awle, he Lodikei Kohhranah pawh hian zir tur pawimawh tak kan nei. Zaninah chuan chipchiar takin kan sawi hman lo vang. Mahse, he Lodikei Kohhran hian Pathian thu dik a hriatna te, a chawlhni dik a serhna te, dan a zawm thinna te, a taksa a vawn thianghlimna te chhuangin A chapo pui hle a ni tih min hrilh a ni. Mahse heng a thil tih that zawng zawng te, Farisai te anga, Juda te ho anga an thil tih that chhuangtu Lal Isuan a dem a, Rul thlah teh u, mi ver vek teh u a tih phiar phiar anga a tih a te kan ni. Engtin nge min tih ve kha Lodikei kohhran te hi? Ka hosa a engmah ka tlachham lo i ti maw? Nang Pachhia, mitdel saruak min tih phiar phiar te kan ni. Chuvang chuan unaute u, kan thangharh a ngai a ni. Kan thangharh a ngai ta. Harh tharna hi vawinia ringtu zawng zawng tena kan mamawh ber mai, pawimawh ber mai leh hmanhmawh thlak ber mai chu a ni. Harh tharna leh siam thatna. Harh tharna siam thatna tel lo chuan awmzia nei lo a, chutiang bawkin siam thatna harh tharna tel lo chuan awmzia nei lo a ni. Kan harh thar a hun ta, kan insiam that a hun ta. Mahse unaute u, chanchin tha lawmawm deuh mai kan neih chu hei hi a ni. Hmangaihtu Lal Isua Kristan Mathai bung 23 kan chhiar chuan khang Farisaite lehkha ziaktute an dem a, an zilh hau phiar phiar mai a, tawngkam na tak tak mai hmanga a zilh hau hnu khan i chhiar zel chuan a tawpah Jerusalem khua chu tlang chhip atangin an thlir a. Khatia anmahni bel chhuaktu, Setana zel atanga bel chhuaktu, tan chhuaktu Lal Isua Krista thiam chantirtu an nei lo ni lovin an hnawlna avanga Lal Isua Krista rilruna lutuk chuan tlang chhipah lawnin kha Jerusalem khua kha an ṭah khum ta nih chu. A van rapthlak tehlul em! Aw Jerusalem, Jerusalem, zawlnei te thattu, i hnenah an rawn tir apiang te lunga lo deng hlum thintu, arpuiin a fate a thla hnuaia a awp khawm thin ang hian, Kei pawhin vawi engzat nge ni awpkhawm chu ka tum thin ni, mahse in duh si lo va, a ti a ni. Unaute u, zaninah hian Lal Isua Krista chuan Laodikei Kohhran saruak Pachhia mitdel tia min zilhhauna chhan hi e. Hmangaihna nena a hnena pan tura min duh vanga he thu hi min hrilh a nih chu. A khua chu ka sawi lo mai anga rawngbawla field a ka awm laiin tlangval fel tak mai a hming pawh ka sawi lo mai ang pakhat hi rawngbawla tan kan ruai ve a. Tah chuanin a fel khawp mai thusawi te pawh thiam em em mai a, ka chhuang rilru thin khawp mai. Mahse rawngbawla kan rawih hma hian sual khurah te lo tlu ve in sual rawng te a lo bawl tawh thin a ni. Mahse lo piang tharin rawngbâwl hna thawk tura a rawn dilna chu duhsak takin pawmin kan chhawr ve ta a. Kum hnih vel kan chhawr hnu chuan kan lawm em em lai leh kan hlimpui em em laiin Insumna a tlachham a ni tih thu kan hria chu a rilru a nal ngawih ngawih mai a. Tichuan amah chu ka ko ta a. Ani pawh chuan zep lovin a inpuang a, thupha a chawi a ni. Tichuan ṭhingṭhiin ka ṭawngṭai sak a, a ṭap zawih zawih mai a ni. Mahse, kan member te beng a thlen tawh avangin kan rawih chhunzawm zel kha a rem tawh lo a ni. Engpawh ni selang i sual hi sim phawt la, nakinah. I sim theih phawt chuan Pathian chakna ringin sim tum la, i sim theih phawt chuan kan ruai leh ang che tiin kei pawhin ka tiam a. Rawih leh pawh ka tum tak tak, thusawi a thiam a fel lutuk, sual khurah a tlu palh ve maiah ka ngai a ni. Tichuanin, Aw le tiin lungchhe takin kan inthen ta a nih chu. Chutia lungchhe taka kan inthen hnu kum khat vel a lo vei hnu chuan a chanchin tuten emaw min rawn hrilh leh ta. A damlo khumah a serious khawp mai, a na khawp mai an rawn ti a. Tichuan kei pawh chuanin Hmanhmawh takin amah kan turin khawhran a ni a, ka pan vang vang a. Tichuan kawngkhar atangin an inchhung kan lut a, khum atangin min lo thlir a, a khatah min lo thlir dan a mit meng te kha ka mit thla hian a la chang reng a ni. Tah chuanin a sawi hmasak ber chu, Pastor, Pastor, min tawngtai sak rawh. Pathian hian ka sualna te hi min la ngaidam thei ang em le? A ti a ni. Kha pa khan sual sim a hnekin sual khurah lutin thuk zawkah a lo tla pil niin chung a sual rah te chu sengin vawiinah hian he natna khumah tuarin a lo awm phah ta. Amah beisei tur a awm tawh lo. A lo chhe lutuk tawh a ni. Engtin nge ka chhan? Ka hre lo le. Pathian hian i sualna hi a la ngaidam thei ang che ngem ka hrethiam lo. Khawngaihna khat Pathian chuan min ngaihdam theih dan kawng khat a nei a. Tunah hian he i rilru natna leh i inchhirna hi Juda Iskriot anga i sual rah seng tur avanga lungngai mang ang i nih avanga Pathian au i nih ngai chuan Meidil tlak i hlauh avanga Pathian au i nih ngai chuan eng ang pawhin kei Lalpa chhiahhlawh hian tawngtai sak che mah ilangin chhanin a awm dawn lo tih hriang che ka ti a ni. Amaherawhchu fapa tlan bo anga Krista hmangaihna te i hrethiam a, inhrechhuak a, lungchhirna nen A hmangaihna hriatchhuahna avanga rilru natna, inchhirna, simna tak tak nena Lal Isua Krista i pan chuan Kraws a khenbeh a nih laia a ding lama pa ang khan a thih hma lawka chatuan nunna Lalpan a pek ang khan a la pe thei che a ni tih erawh chu ka rin dan a ni. Tiin ka hrilh a ni. Kan tawngtai sak a, mittui a tla zawih zawih mai a, kei pawh ka mittui a tla, ani pawh mittui a tla. Lal Isua Krista lo kal hunah kha kan tawngtaina khan engtin nge rah a chhuah dawn kan la hmu dawn a ni. Vawinia kan hrethiam lo. Zawn a thawn khat bung khat chang kuana kan chhiar chuan kan sual te ngaidam tur leh kan fel lohna zawng zawng tleng fai turin Lal Isua Krista Kraws a min tlantu chu a rinawmin a fel a ni tih thu min hrilh a ni unau te u. Zaninah hian eng anga sual khur pawh lo dai tawhin lo dai thuk hle tawh mah la mite ngeiah misual ber inkhua invengah misual bera an ngaih lo ni tawh thin mah la he Krista hmangaihna leh thisen hian sual ngaihdam theih loh leh tlenfai theih loh a nei lo a ni unaute u. Lal Isua Krista chuan Pa hmaah I tan leh ka tan thahnem ngai takin min dilpui a, min tawngtai sak reng a ni. Lal Isua Kristan a hnen pan turin a sawm che a, min sawm a ni. Hmangaihna nen min sawm a, fanu fapa a vuah tlak tawh lo chu a khawngaihna avangin, a hmangaihna avangin Lal Isua Kristan i thih ai leh ka thih ai a, I tawrh ai leh ka tawrh aia min tawrh sakna avangin zan nih hian He chatuan nunna nei leh tur ngaihdamna chang thiam chantir ni turin min sawm a ni. I pan ve dawn em? Thlarau Thianghlim rum sawi hleih theih lo min tawngtai puitu kan ti beidawng palh ang tih ka hlau a ni zaninah hian. Nakinah Thlarau Thianghlim hnathawh khawngaihna kawngkhar chanchin te pawh kan la zir turah ngai ilangin Thlarau Thianghlim vawiinah hian rum sawi hleih theih loin i tan leh ka tan min tawngtai sak a. Lal Isua Krista chuan Pa hmaah thahnem ngai takin i tan leh ka tan he khawvela a lo kal laia a rawngbawlna te Kan tana tawrhna zawng zawng te a thlawn a nih lohna turin vawiineh hian Pa hma thahnem ngai takin min dilpui mek a ni. He sawmna hi engtin nge i chhan ve dawn? Rinna avanga thiam channa hi Pathian thil thlawn pek a khawngaihna avanga kan dawn a ni. I pawm ve tawh em? I pawm ve tawh em? Lal Isua Krista hi Lal leh Chhandamtu ah i pawm ve tawh em? He a tlanna hi he Setana zel sual bawi kan nihna ata min chhanchhuahna kawng awm chhun a ni tih hria a, a hnen pan turin ka sawm che a ni. Amah kan Lal Isua Krista hmingin ka sawm che a ni. Kan thu tih rik tak te kan za tan Lalpan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.